Hello guys, awle tun tum kan vlog part 2 tan chuan kan lo lang leh ta a. Vawiinah hianin Tram dil ah kan kal dawn a, tunah hianin kan la hman lo deuh hret a, sumo erawh chu a inpeih at tawh a. Chuan kan video hmasa zawk vlog part 1 kha Saitualah hianin signal a chhiat lutuk avang hianin kan rawn la upload thei lo a, min lo hrethiam hrih u lang nakinah hlawmin tian ka rawn dah khawm anga vlog part 1 2 angin. 1 2 3 angin chuan Tramdil kan kal hunah kan rawn lang leh dawn nia. Tunah hian Tramdil chu an thleng ta chiah a, nuam hep hep tak hi ni ringawt mai ni. Khu khu ti lai khuan lawng an khalh bawk a, aw sawtah sawn an awm nual tawh bawk a chuan hei heti lamah. A nuam hep hep khawp mai. Lawng khalh chi maw khu khu. E lawng lawng tlawh kalh chi nih khu khu khu. So kan kalpui te. Khawi lampang. Dah dawn chiang e. Hei ti hian an kal phei zel ang a, mipui mimir hi an tam em em a, thalai kal khawm tih takah a nuam khawp mai. So saw tilai sawn welcome to Tramdil wetland a nih saw. Nuam aia nu chuan an kal hnai tawh dawn chin a ni hei hi tlawh kalh chi lawng kha a ni maw. A nuam khawp mai. Thlauh thut ila aw. Nakinah an lo lang leh ang. Awle ti hianin pipu te saw a awm a, a then then an uai bawk a, chuan khiti lai hian luh chhohna a awm a, ih ti hian a awm bawk a. Aw. Hi tilai hian vawiin chu mipui kan tam khawp mai thalai a nuam hep hep khawp a ni. Hi tilai hian khi an awm thup bawk kawi tin kil tinah kan khat thup a ni. Chuan saw ral lehlamah te pawh an awm bawk a. Thenin lawng an khalh bawk a, vawiin chu kan va indaih zai tak em. Dik chiah. Awle engpawh ni se kan haw hunah kan lo lang leh ang. Awle kan haw tawh dawn a ni. Tunah hian dar zat nge aw dar khat ah dar sawm pakhat leh minute 54 a ni a. Kan haw dawn rual rualin a then ah an rawn la chhuk bawk a chuanin ah tun kan vlog part 2 tan chuan duhtawk leh hrih phawt ila chuan. Nakinah next video ah te kan inhmu leh theuh dawn nia.